clear tu te chibele ve kule hole tun ruma chuan The Jungle episode 6 kan clear ho vele donani nithan le nan fa te chu beauty parlor a chunan kalduna api chuan ain nei ma nal takanom theina turin kaldun turina ti tata chuwang chuan an pani chuan kalduna ngai music nan fa chuan chulai kal chu du lo ti soi chuan api ber chuan in kal nge nge turani halo ti mau mai boxia a thok tu te la chuan nu pangin an lo treat to si chuwang chuan bual in khata chuan in bual dun turin an tia ma se ni pani chuan ruak ve ve a hanin bual chu an ngam box si lo ani reifen in hial ta hnuwa chuan ni than chu in bual tur chuan aluta nan fa chuan aruk chuan amit mei ru renga a him tha chu hmunom ti zet chuan a thlir zui dau dau mai ani reivak lowa chuan ni than chu ro in bual zoin aron let le ta nan fa bula chuan vai in bual ve tur chuan atia ma se nan fa chuan ngate in bual si lawa lo ti ni than chu a in bual zo chu ron chuaka chuti line nan fa chu in bual ve tur chuan atia ma se nan fa chuan borin lama pan lai chuan a che sual pala thil chu rabbuka tu yu chu a botanu e maya ni than bula chuan ani chu a lai che le mai lo ni chu thil zong zong chu a thien te ho bula chuan a lo soi meka a thien te ho chuan a thu soi chun lo ngai tha trap mai hek chuan chu nu zuna chuan a oi to ni don hi han lo ti hloma a zuna welo te chu anin choi fiam vel boka dik tak chuan an ni ho hi me chiate ti du da nom si bol na ra mang thrin an nia mai tak an la ton lo wangin chu tin chuan an che mai alo nir chuti adu le a mangai tak mai nan fa na ton taka chuan ani po chu a boi tamap maya ni than chuan a lu suin phone a manga phone a man boi lai chuan nan fa chuan a lu chu lo hru khul sak vela chu thil te po chu a thien te chuan an hrele veka chuti a thien te na hain kom hnuwa chuan nan fa chu ina chuan lo hoin ni than chuan a ma te chuta a bel chu halo pot faya a paron kaldona an in chu lo sing sati ni than chuan nan fa hena chuan a hrila an bung ruang kim chu in ngei taka an angalan tir turin alo buat sai mekani nan fa chuan ni than hena chuan chuti chu zaina kan mudun angai dona ni chu hatia ni than chuan engwangin mo lo ti chuan nan fa chuan chuti anga kan mudun lo ta chuan kan khum te hi ipai na chek tona ka kuma isamzai kai lo ni pe chuan aring hel zul dona sin chuwang chuan zanin chu kan mudun anga yang hatitlat maya chuwang chuan chumi zan chuan an mudun ta ni chutian mudun hnu zan rei vak lawa chuan nan fa chu mang chi chuan ati boi le ta chutian mang chi na ron ti boi ta ka chuan abulamu ni than po chu aron har velea ni than chuan mang chi mang ani ti ria chuan a oma chuan a kuta da saka chutiang chuan apa poin mang chi an man chang chuan ati trin ti a hril boka nan fa chu duat tak chuan a en kola ti chuan an pani chuan lim tak chuan mudunin zan khuain hun an tam tak zo ta ma se che chuale ro chuan che sual lem lo atu zi khu lo war chuan anu le pa te chu han ron kala apa chuan an khum te chu a che uluk lea dik tak chuan apa hian a ring hel mani an khum te chu an mudun le dun lo te chu a han chek kul vela ma se khum khata chuan an mudun nge ni ti chu chiang box si chutia tu thron an nei lai chuan nan fa chuan ni thari du da nang berin choi tur chu a siam ti soya chu po chu a pi hne na tang azirani thu a soi boka ni than nu chuan ke point siam katum trina dik tak chuan a siam anga tui kha chun ka siam theilawa nang hi chu mi tha tak chui ni dona ni hi harotia alo fak hle mai chu tiang thil sui wang mai chuan in ma ni ti hi ka ring lo wang pa ber chuan lati ta chewa chu ti line nan fa chuan mi dang te chu ring turin ka ti hlai nem ka hmai ti ring tur chuan ni than chau hi ka du ni haro ti phak mai pladau thalak chu The Jungle ho chuan an en ran maya an chung chang chanchin bua jek tunu chu ani tian hria ma se petaya bial nu geli thian nu alan le zel boxia chuwang chuan kutan thlangam chi boxi lo an ru chu abui hle maya pladau chu da that mai chun du rum to nei ani chuan an chanchin en kim mai chu wan tlang hri ta puang dar to si chudi lai chuan nan fa chu ron kala ke man kalo bui puyange haron tia chumi hnuwa chuan ni than le nan fa te chuan an in hual na tur mun chu han ven chi thia ta chulai mun chu nan fa chuan moi lo wa ti hlea ni than ne ro chuan moi ti hle thungani a mun chu avar sur mai boxia nan fa chuan an room ba ka an chuat te chu anal mel ti na complaina ma se ang ha du pa chuan du chun carpet kan pha thei tho lo ma lo ti si
nan fa chuan soisiana tur ngot chu ha zonga chuti lain ni than ve thung ro chuan thaviu donin a hria nan fa chuan in hual chu adu le lo thu te chu ha soita deuh dewa nan fa chu a in lam le ti tamaya chuwang chuan ni than chu a ril ru bui hle mai ri nan fa chuan a thu chu azu kan ni vai zongin a chezo vek mai don ti a in thresia apa te chuan do da soini ti an hria chu chuan a zak don hle mai si nan fa la chuan in lam let mai chu adu to thu te ha soya a son tlai mai theiloim ni te chu ti ta deuh deuh a chan pakhat om anin hual hnuah chuan an ni pahnih chu an kal hrang dona nan fa chuan ni than chu a hmangai tan to mai sia chuwang chuan in then chu a zuam lo ani thotu pakhat chuan an ni chu ron bia an room chu atuk loka chuan a man thei dona ni ti aron hrilta ni than chu lom viu ruin nan fa ro chu lom lo thung ani plada chu randavu a chuan lu tumin piano chu lo thut chila reife mai be hnuah chuan kongkhar chu in khong lovin tlente so hian in hong kawa a thei patop chuan han norin na savak lo chu nor kawa a chunga chuan lutin thla te chu lamol mola ma se a hak tu pa han tar chau chu lom si han tar chuan la hon lo thu chu ha hrila chuta chuak ro atia ma se phone a kena wang chuan bar chun chu thla la ni a hrein a thalak chu han tar chuan a delete sakta vek maya chumin hu chuan riruna zetin lifa chuan plada chu kaltani chuti lai chuan ni than le nan fa te chu kara chuan lo chuang meka anin lampan chuan an kala nakina chuan anin lampanga an kal lo wangin ni than chuan nan fa chu engti ziang nge tina zota nan fa chuan ka hruai na hundu taka ka hruai don che ni hati mai si plada chu in hnoi grasa chuan lo tei kual vela chuti lai nan fa chuan ni than chu an bar lama chuan lo hruai tum ve mek boka ti chuan ni than chu in chung lama chuan nan fa chuan a chhok pui ta ni chulai hmuna chuan engti zia hruai nge ni zota chulai tang chuan khothlir rem chang em mai leng hal nan fa chuan dot soi mangani zia chu a in zep lova chulai a chuan a mei chebum thin then khat chu a then dona hruai thin ti a soya chu thu chuan ni than chu ti hlau thong hle a mero chu nan fa chuan tun tuma chuan dot ka soi don tatlat mai nang nei tur che hian karil ru ka siam felta hatia veni tang chuan dot soi ka ngai to lo wang hati boka enge soi tum tia ni thani na han zo chuan nan fa chuan ni than hmuya tak mai chu na fopa ni than chuan thilom zia chu ala hre thiam lo hle a hre thiam lo chu wang chuan a fop le a ka soi chu i oi lo ni poin ka thiu ti hi chu i oi nge yang hatita bara chuan pladau chu lo lutin in hnoi bara chuan nan fa chu alo reng maya i thil zon hi hmungai don lo te chu la ti ta deuh deuh plada chuan hei hi fereng ro mi zong hnena nang ang mi suru tuk chan chin hi chu ka the dar vek do na tia mi chi zong te hen in ni na hi an hre to ang ati zui bok chutin lo in biala chun in chunga chun nan fa le ni than te chu han lo in kisa ni than chu na hre thiam lo hle ma se nan fa chuan i hre thiam ma chu ti hian ka ti do na ni hati sia ma se ni than chu lom te chiam lo chutin chu na ti kual vel mai don ni anga ya in tin him na lek min hmang ani mo ati chuan fa chuan ni lo ve tuna chuan in tin him nan mai ka hmang lo che karil ru tak takin ka hmangai che ni hatia amma ne na chen tun chu adu ti te soi boka ni than chuan ka son mai tuma ma se nan fa chuan a bana chuan lo chel si min rin du lo chan hi karil ru put ang bok hi pu em ni ti na zot taroi maya ti chuan an pan hi chuan in ko ta vong mai ni chutian ni tahan le nan fa te haloin ko la chuan in nuai lama chuan pladau chu haron kalve boka lifa chuan ron chuan in chung lam chu ron pan chho ta ni relote in chunga chuan ron chuang chhowin ni than le nan fa te haloin ko lai chu ron muwa anni pani chu ron kowin chuta anni pani po chu hain thlen rang hle mai pladau chuan nan fa mi jetik tak chu ni than hena chu na hril ta mi maya ama wanga akazini na nun na chan dan te ha hrila ain thana thul hunung itwar zo lo ani chuan thi mai ro ati te chu ni than hena chu na hril veka ni than chu film khur turina duwa ani yang mi palep chialu tuk chuan me chetam tak ril ru an tina train ti te ha soya dot soya thiam ema wangin mi tam takin an ring train ti te soibokin ama ngei po chu chulai hmuna chu na hruaya anin fopa zan khuain hunan mangdun ti te ha soya chumi hnuwa ril runa takina kalsan ti te a hril ta vek mai chung thua hriat ta hnuwa chuan ni than chuan nan fa chu haring zo tabik lova
nan fa chuan in soi pia tum viu ma sela pladau chuan a soi chiat ne so ema wang le a chan chin te chu a hriat chian ema wang chuan a in soi fia zo talawani ti chuan a topa chuan ni than chuan nan fa chu a ka san ta dai maya chutinga an bo ro ka ron ti chiat awang chuan nan fa chuan pladau chu a hol hle maya ti chuan ka son halin pladau la chuan ani chu aron zui zel box si pladau chuan in hnuai lama chuan nan fa chu zui zel in ala hau chhun zom ta zela nan fa la chuan chutiang mi ani lo thu chuan lo chang si nakina chuan mi pakhat chu ron langin chu pa chu nan fa nen chuan in angkher mai phiran lo ni reng maya nan fa phir pui chu ani ithil zon chu I hmungai lowang ka ti khai thei hil taim ni aron tia pladau chuan makti zet chuan en ton ta sek mai helai hian ti sul kan nei tlat mai aron kal thar zo chu nan fa ni in nam namanau chu ania nam chu a fel zo ka chu ti rolin nan fa ve tung ero chu misual tak mai me chia ter rut na thin chu ani nan fa chuan adik lo zo ka phubai la nia hatita ti chun pladau chu zak tak chuan kal son ta dai mai ne nam chuan a nau hena chuan eng thil chiang moi ti tak le hatia nain me che pakha chu in til hum turin in nora nang ma angin ki la chu min ngai box si hati nan fa la chu na ngai pui mo lo hle mai box si ya chu wang chu nam chu thin rimina o ma chu na va tram ta lea chu na nam tlunok maya ma sen nan fa chu thin nur du chu lo ka le mi changa ka soyang in do ti soi boka en ti ka nge nang hi puitlin veang ti na how trip mai nang ma wangin me chia po chu ain ti hluma sin na ti zuya nam chu kara lu don chuan nan fa chuan in thla zo to ni hi ni than wang hiam ni tina zota nan fa chuan mitin mai hi anin ang vek ani tu man rin tla lo ati zui nam chuan tun din huna chuan nang hi rin tla lo ber hati zeka nan fa chu akar ma chuan dingin ala chai thin rim da zel mai nam chuan nan fa chu su trepa ani la chuan alo nui zat box si nam chuan thin rim zat chuan pistol chu ron lek chu ka itok ngamani chuan han tok le vai te ka ka phumang che hatita abial nu chu ato po phallo ni ma se ni than la chuan atu jok nge sang chia box si lo nan fa chuan nang ma la ka tang khan itlan bo thei do nem ni hati ta ka chuan nam chuan abenga rul lem chu kha pai tha ki ma la ka tang chuan ka tan chuk the lawang amai ro chu ila ka tang hi chun ka tlan bo thei ani hatia me chia wang in mo ti pa chuan nan fa chuan a pan phea a chala chuan pistol chu chuk tuin min kap ro tin lo mel set chuan a uno pa chu aw ta vak mai ne ke ain me chia thang zo kang mo ti na aw chim chima nam chuan a pistol chu ala let ta zo ti chuan an pahni chuan in sual ta ne chutin in sual na lama chuan nan fa chuan pistol chu chang ta zo ka apika chuan pistol chu chuk tuin chuti lai tak chuan an thrian te chuan enge moi ti tak le ti na ron aw bui ta ne chu hun rem chang chu nam chuan chu in pistol chu thu sakatuma chu the pistol an pahnia anin chu lai chuan pistol chu apok ta throi maya tuemo jok tak chu pistol chu na ka fu ni na lang in hul tur ni chu halo thlenga chu ti lai chuan ni than chu beizon mel set chuan thu thlenga chuan lo thru chu tiam bang taka halo om lai chuan api chuan aro then ka chu nam nen chuan ape ti apa chuan aron sila lekha te chu aron pe boka masia pa chuan anin nei huna chau alla theyang ara ti zui reru hale ma ang tak chuan ni than chu a thu renga chu tia thut lai chuan eng vai nge mo pa hi avaron tlai ve halo tia ni dang te po chu an phun sep towa nam chu aron lang har to matin nei nakina chuan ni than chu apa le pi bula chuan ron kalin an bula chuan in puana du thu aron soya chu tia ma ang taka thu lo soi don lai chuan apia chuan nan fa chu ron lang ta thut mai mirang ta chuan nan fa ni tin shelawa nam mo chu han ti veka nan fa chuan ni than hena chuan aron tlai wang chuan thu pha choya api le pa hena po chuan thu pha choi boka ti chuan reiwa lowa chuan thu tiam na hun chu han nei don ta ni nan fa chu ni than chuan lo hra chiang hle maya nam nen chuan in ang hau lo ti po hria chu tia jung bun abun tir don lai tak chuan ni than chuan nan fa ni tir chu ha hria da wangin akut chu ha pedu talowa midang te chuan mak an lo ti hle mai anu phe chuan akut chu peturin lo tur hiala lelama chuan hek chuan dam do in kum chu vayanin nam chu lo om to der lo mai ni than chuan nam fan hena chuan tungai ni atita khol maya ni than chu a tho chuka pon lama tlan chu tuma chuti lai nan fa chu na coding ve bok
ชุดที่เราอินชวดชัดไล่ตักจวนน้ำจูกงขารบุลาจูนรนหลังเวตานั้นฟ้าเนจวนเอ็นตาเรงไม่น้ำจวนนิท่านลำจูรนปานานิท่านจวนเบียลป่าไม่จอกตักจูอาเชียงเล่น้ำจวนเองที่ก้ามาเกินเร็มนักขับบดเชิงไอโลวังฮัตยานั้นฟ้าปจวนที่ลมเสียจูเชียนอากดสุดจูเพลาอาอุณาป่าจูรนหักตีรตานีที่จวนอินในจุงบุญปจูฮับเปตาบกาตูน่าจวนน้ำปจูอาดอลวันอีตีนิท่านจวนอาเชียมเวตาน้ำจวนจุงบุญจูอากุตาจวนบุญตีรินตูน่าจวนอันปนิจวนอินหัวตักกันนี่จูมินหัวจวนมีปุยจงมูไลจวนอินกิสตาอันลิมินล้อมดุนเลมายานั้นฟ้าปจวนอันนี้จูลิมตักจวนกัลสันเวตาบกเรโลเตอันเลียมตระวังจวนน้ำจูเลยจวนอัตลัวอันบุยปุยตะลุยไหมน้ำจูดำโดยน่าจวนมัวฮับุลาจวนนั้นฟ้าจูโลมเวบกที่จวนนับปันไลจุงจังเตจูหันโซยาอันนี้ปันฮีพีรันเนียป้าเบอร์จูนปุริสินันอุมาวังจวนอันอุจวนอันชุ่งกัวจวนอินติลุมไม่จวตุมาสัจตูร์จูเลยตานับปันหิตจวนสัจตูร์จูอันเสียมเวบกซีนูเบอร์จวนอันโจเอดูตักจ้าวจวนสัจตูร์จูพูลาน้ำจวนเสียมินาเอดูละวะมาเซนันฟ้าจูอันอุจวนเปเทรปตีวะมูจูวังจูนันยาเวลามาขันเจมเตคาเกนนีอันอุจวนนั้นฟ้าจูบาร์โดนาจุดที่ไล่ตักจวนกุตาจวนเจมเตจวนนั้นน้ำจวนวิตาอันอุจวนรอนซุยาฮันนี่จวนลานเซียมาเซนุจวนสัจตูร์จูไอโตวังจวนตูร์จวนนาทกะทุยปอมเทตลวันเนอันนี้กุตาจวนสัจตูร์วังจวนนูเบอร์จุดลัวฮัลวบอร์บกะอาฟาเตปันหิจวนเหลาทองเซจวนนันเอนาจุนทุเตจูอันปันหิจวนนั้นสวยชัวตาเนน้ำจวนนั้นฟ้าเห็นจวนอีเชียงเสียเองไว้เงยไอไข่ตูมาตีนโจตานั้นฟ้าจวนนั่งมาวางโมเลตีนเหลาช้างนั้นฟ้าจวนน้ำเห็นจวนอีกัลนาปีงกัลเซลังฮัติตากันอุคานมินพัดสันแรงเหลาอาทิลตีขากระเสียมาเสกติดหลานชัวอิริรุกตากาขานอิละมากระจังเวตาไม่ยันีขาฮัลโหลตียจุดที่จุนเหลาเสียกันดุนเทโดนบกสีลาวะนั่งเนนอมดุนแรงฮิกาดูวันนี้ฮัติกตันจวนมีไปหมดตักยินียะกิปโอฮิตันจวนมีไปหมดตักกันในเวบกมาเสกันนุนาเฮียนมีไปหมดดังกันในเทโดนันโลมีฮันตีดาอิดูจวนนี่ไม่เทียงแกนี่ปัญหาเรื่องที่จูกันกิมลาวะกันกบปุยอมมีกันจนพวงไอเวโดนันโลมฮัติตาจุดที่ไล่จวนนี่ท่านเลอนุจูฮารอนกัลไลนับป้าจวนเอ็งไว้เงยโดดมินสิลงามาตีนารอนชูชาลานี่ท่านจวนที่ปัลตักเซตันนี่ตัวป้านให้นาจวนนาชิลอาป้าจวนอินวังไม่โดเฮนี่ฮิฮัติซุยาอนุจวนซุมอุมามินชวนนี่โมกันอินเทนหัวเฮียนเองเงยโมมินเป็กโตเลฮัติยาอันนี้ฮิกาเอ็นกอลเซเลียนะกอลเลทิ้งก็เกาตีร์เทสินนั่งลาจวนเองมามินเปบกสีโลวตีกันปะเฮียเอ็นกอลเซเลียนตูรินอินเตียมาอเมริกาไม่เชดังเนนิตลานทุนได้ยันอีกค่ะโดดเหจุนังมาโจคีนี่ฮัติตาเพียร์มายาอาป้าจวนทินริมเซจวนนิท่านเตนูฟาจูอ่านคุมาจุติยานิท่านจูเบนตุมไลตักจวนอากุจูน้ำจูนารอนเจลสกาจุมินหัวจวนอาป้าจูน้ำจูนเน็กตาเสียไหมจุมินหัวจวนน้ำคุมบุลาจวนนิท่านจวนปังปาร์จูอโลเรมหมดมลาจุติไลจวนน้ำจวนเอ็งทิ้งเงินนั้นฝากหักกี่มานี่เราตีเสียเทโจตินเราโจตานังมานับไม่มินสิลโตคามีอินโดอันสวยจวนโดเทวิลมาเซเทียมตักอินโดสวยมาเซละอันอินทุนุนเทโลอันกุตัดทันโลปอินอันตักษาเจ้าเจ้าทรีนตีนอิสวยโตคาเราเตียแต่จวนลิมตักจวนอินไม่ปันหิตจูฮันอินฟิมดูนตานีจุดที่ไล่จวนนั้นฟ้าจวนปลาดาวบุลาจวนอาอุณาปาเลมาอาจารย์วางจวนไงดามาดีละข้างเที่ยวจงข้าอิติอันนี้เราเอ็มนี่ตีนปลาดาวจวนโจตาอิติเงยอุณาปาติโจกตีนโจตาจุดนั้นฟ้าจวนก็จันปุยังเจอุณานูไอ้ตีลุมนัจุงจ้างจวนตัวมอพูดตัวมินการิงตาเกมาจุกันนี่เรามาเสกปุยเทเจฮัติตาเรนเดบุลามาจวนบ้านหักตุปาจูอันอินโจยจักโลวังจวนเฮกจวนงามกัติโจกเร่งอันนี้ฮัลโหลเตียจุดที่เราอินเบียกไล่จวนปลาดาวจูรอนลูตินอินตูร์จูรอนลำตาบาร์บังทลากาจวนอากาศที่โตตาทลากจูฮาวามัวปลาดาวจูนายนอุลุกเล่บ้านหักตุปานเฮนาจวนโซนั้นฟ้าทลากันเยี่ยมตีนโจตาฮันตาร์จวนโอนี่เยตีนเหลาช้างมาเสสกิตันจวนอิริงเทงไอโลวังตีนาฟิลซุยาที่จวนเอพิโซด6จูฮัลโหลโจเลต้าเทียร์ตุเลงอัชตุเตะฮัตโอเพลโลทิร์โจวังกาโลมาเราดำมุลโลฟิเซลูลาเอพิโซด7นั่นมูเลทุยกันตุมโดนียา